truma hian makdeuh maya mi pahnian bona chungchang kan en ho do na heng bota mi pahni te hi voi ni thlang hian mu zui tur an omle to reng lovani heng mi bota te bodan la hi oi omlo khopa makania an bodan han en mai chuan olsam taka zon mu mai thei nia alan lain kumtam taka liam le hnu poin chana ain azona alati tamzo mani Juni sumni panga sangka zakwa sumret paru jinglam daruk vela hian kongpui pakhat highway a hian tanker sulfuric acid liter sanga zet mai phur chu Spain khopui Madrid atanga lalutuklo tlangkonga hian chakzet mai hian arun tlana chu tanker pel zonga motor lo tlan te tan chuan chu tanker tlan chak dan chu tlan chak satlia ni lo ti po a hriat thiam thei mai ome chu motora chuan chian lo na engamani taka omani ti chu hairuala ni lo alan danin darkar khata kilometer za somli vel zeta chak chuan arun tlan ani chu tanker tok zonga motor lo tlan tan po chuan chu tanker chu hlom tham takani ti chu a chiang ta viau mai a driver hoisen em wang nemo motor dang chu tipal em lovin chu ti tlan tak renga chuan engmo chen hnuwa chuan chu tanker chu a accident tange a chu tanker ina phur sulfuric acid chu motor le chevela chuan aluang noi maya police tele chanchuk tu te chu rang takin ron thleng ngal ma se motor le chevela chuan sulfuric acid lo tak mai chu abuak noi maya wang chuan tran puina po chu an kalpui ngal thei mai lawa darkar thum te me mai leile chinei manga sulfuric acid chakna an ti zia omta hnu chuan ma po chu an la ve thei chawani chanchuak tu pol ta chuan tanker kep chung chu valutin chuta chuan mi pahni hi an lo thia motor chunga document an hmutanga alan danin chu motor chunga boral ta te chu Andres le Carmen te nu pa ni ti chu an hre thei ta ni police te chuan tanker kep chunga chuan no pang thil engma zat mai hi an hmu boka chung zinga chuan no pang keset tele no pang thom hno te chu alo tela chutia tu tengen ni ti police ten an hriat chhuat ta ka chuan an chung te chu rang taka biak po ngalan nia police te chuan Carmeni nu le pa te chu biak po masaka chun nein thil thleng chuan alo bar khai ve khop maya Carmeni nu chuan police te hna chuan an tupa chungchang chu lo zotin a him lo chu alo zota chu thil chuan police te ngei tu na po chu ati boi tamap mai heta Carmeni nu in no pang chungchang alo zo hi Andres ale Carmeni te fapa Juan Pedro kumsomi velania Juan Pedro hian apa jin hi voitam takalo zui to thina ma se munhla taka jin rum chuan apa hian Juan Pedro hi a hroi ngai mi lovani chuti rualin tun tum chu apa hian munhla takan jin rumin anu puile a fapa hi a hroi tel ve tlat maya khatiang khan chiat to narap thlak tak an tok zui ta ni apa Andres a hian a fapa Juan Pedro hna chuan lekha thataka zir tur le thataka ti ni chuan a jinna munhla taka hroi tur thu chu hrila Pedro po hian apa thu chu thataka zomin zirna lama po chuan thatak chuan ati tarenga Andres a chuan alo tiam to ange in anupui Carmeni le afapa Juan Pedro te chu hruain jin kong thui tak zo turin Juni sumni pali sangka zakwa sumret paruk tlai lampang chuan an chung kwa chuan anin zui chuk ta ni he thil makna em chu police tele chanchuak tu pol te chuan motor le chevel muntin mai chu han en kol ma se Juan Pedro om ang chu an mu zo reng lovani mitren khat lorin dana chuan sulfuric acid tuitling kho ma chuan Juan Pedro chu tlalutin chu chuan a eral ta ni chu an ring dawa ma se he thil hi chemist te chuan hetiang hian ron soi fe in mihring taksa chu sulfuric acid a kar khat chung po chi ani se engma hriat theilo khopin a bo theilo tur thu an soi ve mau mai boka he sulfuric acid hian mihring taksa chu reilo te chungin chia zom vek thei po lo ni te reng se ka sulfuric acid kha tling khom ni lovin aluang dar vek ani sia thil thei ani ta chi lovani investigator te chuan motoran da thin tachograph an ti chu an zir chiang leya he tachograph hian motor tlan thui zong tele andin na mun te chiang takin alo chin chia thina hemi mang hian Andres ate che sul ma a
an chet kul na vel chu chiang takin an chui thei pha do na ni an kal na hnu chu an han chui chianga mak deuh mai in second rei lo te chungin voitam takan ding ani ti te chu an han mu chuaka investigator te chuan chulai hmuna chuan traffic a jam le jam lo te chu uluk takin traffic o zong chu alo jam si lova a chan om ang chu an la hre thiam lo hle ni rindan tlang lo na chuan an dress a khan khati hun lai khan an motora chuan chen lo na engamoni a hre to ni in an ngaya khami wang khan an motor po kha brake fail in a accident pha ta ni in an ngai dan chu an lo siam ve hloma investigator te chuan technograph mang chuan an kalna chu chui zelin restaurant pakhata hian an dress ate chung kwa chu an chol ngai ani ti chu an hrile boka restaurant nei tu te chu thunei turam pang chuan thu chu zot fe in an dress ate nu pa ba ka an fa pa wan pedro chu atel ngai thu an lo soile tatlat mai chu ti ni chuan wan pedro chu chumi zan chuan anu le pa te bula a ngai ni ti chianga atu zinga chuan anu le pa te bula ala omemo engmo chat wangin anu le pa te bula chuan a to lo te po ani mai thaiane hetianga thilian tham deuh thlenga reng reng hi chuan ngai dan mak tak tak tele lo hmunia in soi te po hi an ve fo thina chuti rualin hetianga hi chuan thudik zik tluak tak hlen tur hi awang du hleni masela hemi thil thlen chung changa mi then khat thil soi hi ilongai thlawele hrim hrim teang he chiat to na hmuna thil thleng hmutu nia in soi pakhat chuan venvar pakhat chu ron dingin chu tatang chuan mi pa pakhat le meichia pakhat hi ron chuakin uluk takin an accident na hmun chu ron en kualin an kal le tak thu a soi mau maya soidan dang le pakhata chuan venvar atanga ron chuak te chu doctor ni nge ya rin thei turin an uma chumi te pahni chuan accident na hmun atang chuan engthil mun hi la in chu vena chuan angkal bo le ta ni in an soya soidan dang pakhat le chuan andresa chu drugs trafficking chung changa ain nam hnoi ve ni in an ngaya andresa chung te chuan andresa chuan phone call teng khong tak mai adon thu police te chu an hril bokani andresa vo tu te chuan an fapa wan pedro chu an lak sakta ni ten an ngai boka ven varan hmu tenen po khan he thil hian in kung kai na an nei ve thei mai thei ani chuti rualin he thil hian wan pedro zon hmu na chung changa apui te chiam lawani rindan dang le pakhata chuan andresa te nu pa chuan an fapa chu a him thei be sein an motor atang chuan an the chuak ta ni in an ngaya chuti rualin an motor atanga atlak na lama chuan in so na in aboral vele ta thawani te chu an ring dawa an the thlak na chu a hlat tham do wangin chan chuak tu te chuan an zong mu zo ta lo ni ten an ngai ani he ngai dan po hi thil thleng thei ni chi in alang lawa a chan chuak tu pol te khan mun zau takan dapa wan pedro hi an zong mu zo reng reng lovani wan pedro bo na chung changa hian nangle ke chau hi makti tu kan ni chuang bik lawa Interpol International Police Organization te me point he thil hi a hun lai kha chuan an thil ton towa thil hau tak ber polani thu an soi chuak ve hialani wan pedro hi engtia bo nge ni tang le ngai tuana ati thui du hle ni andot le chuan Maurice Damet sabaudan chungchang hi kan en ho lenga Maurice Damet si dok ti te point angko thina le khaziak mi le thu soi thiam takania zirna in lama po alo thok to thina kumsum nga don sarkar na a tho hnu in ha tam takin anun chu a hmang chho leya kumsang ka zakwa somriat chho khan kumsomriat pali mi lai ni to ma se jem tele mineral zone vel chu no malati hle maya mi hring lama chuan ataksa chu chak to lo hle ma se ram hnuai kal vel chu nuam alati hle ni April ni sumni pakwa sangka zakwa somriat pakat khan doka thian pa kumsum nga pakhata upa David McSherry chuan an ina chuan Park National Forest to pa santi mai mineral chikhat zong turin aron soma chu National Forest Devil Set anti mai mun chu antin zona David chuan Devil Set Lukabul picnic spot bullok parking area chuan a motor chu ada fela an motor da na tanga metarza engmoza ta chuan topas le chuan a khurhlui hi a nge nge a dok chu topas khura lu tur chuan akumatam to wangin
a thei lawang ti chu a chiang reng maya chu ti rualin topas khura kherlo po hian topas hi mu thein an om fo thina chu thil chu an zong don ani topas om na hmun chu dokatan chuan tlema han tlang san do wangin ama han kal mai chu a har sa don ti chu a chianga chu ti rualin a thianpa David a om ve wang chuan muang chang chuan an pan chho duna chu ti topas om theina hmun tur om ang an thlen chho ta ka chuan doka chuan a zon du na hmun chu mu in David a chuan a man ruwa tur ta chu pe in ani po chuan topas a zon na lai tur vel chu han mel kual le in ia som nga vela hla a chuan andu na hmun chu mu fu ve le in ani po chuan topas zon na chu a tran ve le ta ni in mu phak chi to lo ma sela an thom ri chu an lain hre phak ren thowa darkar engemaw za chung chu topas zong in an mani boi boi chuan an boi du na laidar thum aron rik ta ka chuan David a chuan a thian pa doka chu a upato nen an motor da na lampang chu pan thlak pui mai chu a ril ru ka David a chuan a thian pa doka chu han avin minit som panga hnu vela an motor lama chuk to mai a ril ruk thu chun hrila doka po chuan ole ti chuan a lo changa minit som panga an ral le hnuwa chuan David a chuan a to post lema zong a hmu le a man ruate chu pek felin doka omna lampang chu a zuk chuk thla a ma se thian pa doka reng reng chu mu tur alo om ta reng reng lo thilmak ta deuh chu minit som panga liam ta khan zuk avin alo chang ngei sia tuna la mu tu reng reng a om to si lo chu mai la ni lo a to pa sai nan hu ma reng reng chu mu tur alo om mi lo maya a man ruala pakhat ma mu tur a om lova a ke hnu ni se pakhat ma mu tur alo om mi lo boka thilmak taka thleng ani David a chuan a thian pa doka chu a thei to paring chuan an au thina a o thang khokri ti mai lo chu eng thom ma hriat tur a om hau lo David a chuan a che vel chu an zong thuak thuaka chu thia thian pa a hmu tak lawa chuan an motor da na lama chuan a chuk thlata mai ni te chuan angai dawa chu ti rualin an motor da na chuk thlatur chuan a taksa in atlin chu ring chi si lawa be sei tur dang om to hek lo le an motor da na lama chuan a chuk thla ni chu ringin man mo tak chuan a kal thla a ma sela an motor da na a zuk thlen thlak chuan doka reng reng chu mu tur alo om le chuang lo a motor chu han hongin motor hon te chu an met ri tur tura doka chan nai mo ron lan ti ni chu anei thei chuang reng reng lo wani chuta zet chuan David a po chu mang an na chuan aron chi mup mup to maya kongpuya chuan kal thla in a hmalama motor ron tlan pakhat chu a phar ding thei hlau maya rang taka police phone ngal tura te in an har sa na chu hrila chu driver po chuan eng thil dang soi to lo chuan man mo takin kong chetak chu zo letin mel som zeta hla phone om na chu awa thlenga ani chuan thunei tu lampang chu a hriat tir zui ta ni zandar som pakhat rik meu chuan chu divil set tlang chu chan chuak tu pol mi tam tak chuan an ron thleng towa an rinda na chuan kumsom ret pali mi chu zon mu a harin an ring lovani akuma tam to in akal hla thein an ring lova atlang om dan ni se a cheng che in puina tel lo chuan khoya ma akal thei an ring lovani ma sen rin dan chu a fu khairangem le doka zong tur chuan chan chuak tu pol mi zani rualte ui sathiam tam tak tele helicopter te chu man chun tuma alan dana tang chuan khovar ma in doka chuan zon mu ngei chu arin omani jing khovar thleng mai chuan chan chuak tu pol te chuan doka chu soilo asul nu tak ngel po chu an la mu zo reng reng lo maya rin dan pahnian neya pakhata chuan tlanga tang chuan tla in athita ni te chun ringa pakhat dang le a chuan ram sakol tong fu in chu thil chuan a eta ni te chu an ring dewa ninga zet an zon nu po chuan mason na eng thil ma an nei the ho lo maya ram sa se mo tlanga tla chu ni se mason na eng thil muni tak an nei to chu an ringa mason na eng thil ma an nei the chuang reng reng lo vani ui sa thim rual te po chuan dokan hu ma an chui theina tur chu an hu fu thei reng reng lo maya ngor taka ningan zon nu chuan an zon na po chu an ti top zui ve ta ni doka chung te chuan chutian pa ber mutur ommi lawa abo tar ngot mai chu an hrethiam lo hle maya
alien abduction te ani ngot lo chuan chuti mu zui tur ommi lova bo tar ngot mai chu an khathiam thei reng lovani khatia zon na an thowa an mu ta lova chuan mitam tak mit chu David chunga chuan a futa thup maya rin hlel po chu a kai chak hle ni chan chuak tu pol train rual mi zani zet tele ui sathiam poina an chui chuat thei lo chu thilmak tak atling ve renga tam takin doka bo chungchanga Davida an ring hlel tamai po hi amakran lavani chuti rualin an panhi chungchang hi uluk takin lo en zui le taila an panhi hian kum tam tak chung an lo in zui towa rum tam tak trip nein an lo kal chuak dun towa in ti boyamo in hau boy hi voi khat ma an la nei ngai mi lovani he thil hian thunei tu lampang po an luati hein David hian a thian tha chu a tha du na chan tur om ang eng thil ma an re thei big mi lovani chan chuak tu pol te hian mel nga bial chung chu official takin voi tam tak an dap kuala ma sela dokaruang emo an hu ma tak ngel po an hu mi lovani investigator pakhat phei chuan kumsom panga chunga mian zon towa an la uluk berani thu asoi hialani thunei tu lampang chuan an bank chu an la chichun zom zela doka credit card manga poisa chevela omem ti te chu an ngai vena hospital lama po damlo tur ti hriat lo an lu tem ti te chu an ngai ven reng boka ma se chu tiang om ang chu a thleng hau lovani doka chung te po chuan doka mu thei piang hne na dollar sanga lai mai an offera ma se chu ti chung po chuan information tharlam chu hriat tur om thei to chung hau lovani kumsom li zet aliam le to hnuwa po hedi vil set muna hian doka bo chungchanga hian document tharlam han mu thei tur om ang eng thil ma ala om le chung hau lovani kumsa ka zakwa somkwa khan Colorado governor chuan doka chu thi in apuang taringot maya heta hian a case chungchang po hi official taka ti to ani zui ve ta ni zona omran to tur chu kumsom ret palimi kalpo kalthui thei to lawang ti tur khatianga anu ma mu tur ommi lova bohlen ta mi mai kha eng tia bo nge ti hian zona tun thlengin ala siamani